clear tu te chibele vekule hole tun roma chuan kumin kumsang hi somni palian ti chua film na tharla mangre tak mai heart home ti chu kan clear ho vere thungdon ani ramngo ai hian meiche pakhat hi haron tlan meka chunum hing chu Mary ania apmel en reng poin Mary chuan extra la thra hle mai ti asriata asek phiar fap mai ani ti chuan Mary chu ron tlan zelin nakina chuan thlan mual hi haron thlenga thlan muala chuan thlan lung injek tam takte chu lo omin Mary chuan uluk tak chuan han bi chiang vela chutia lai vel chu tu emo chuan alo en reng ni na langa camera chuan a thlan lo la ni na lang bok thlan mual chu kalsanin Mary chu hatlan tran le ta chutia tlan lai chu mi pakhat kordum hai hian ani chu haron zui ta Mary chuan hlau hle maya atlan cheta zela ma se chu pa chuan aron po mai lo ti chuan rei fe chu hanin uma nakina chuan akasan ta emo Mary chuan tim maya ma se atlan le nuwa chuan chu pa chuan ron zuan tluin ron man beta ma se Mary chuan a be le da wangin chu pa chu atlan chiat san thea ti chuan man mo fe in chu pa la tang chuan tlan chin akarom nalam chu pan ta ni ma se akar bul la thlen lai tak chuan chu pa chuan ron nang chingin le a chuan ron the thlua ti chuan in saita Mary chuan damdoi chuan chu pa chu a chiu ta hlau maya ti chuan chu pa chu le a chuan tluin Mary chuan akara chuan da luta man mo fe mai chuan akar nuwa chuan da in lam chu hapan puita ni aman mo ema wang chuan a thenom nu ziawi thu soipo chu halo shelova ani chuan ron auzi drop droga a in changkang tak maya chuan Mary chu a in khal luta garasa chuan tlanutin man mo fe mai chuan ron chuka in chunga chuan lu zui halin a in changkang lu tuk tak mai a big taka alo duan lok sa chuan ani chu hatlan luta chu in chunga security system chu changkang ulutuk tak mai ani nakina chuna thenom nu ziaw chu aron lu theilo awang chuan video mangin naron bia a thenom nu ziaw chu nuphun chiar ve tak mai ania eng emo hi haron complain deuh reng maya amma athilan ti chia to te soin tunala chun chak takin naron tlan ani boxia aron soisel vela loni ma se ani chuan in biana chu hati top san takmak maya chita han hadam wangin amma chanchin tharan puan te chu halo langa diablok lilar anti mai chuan tuala that nem ema meche samdum te chu ha bitum thrina ni mi pathum vela tha nuwa a omna hason mai thrina chuwang chuan police te chuan ramngo a chuan meche ho chu mania kal lo turin an lo cha meka kumthum kalta halo langa Mary chuan afanu keli kena chu intratak mai ha saksaka ake anata wang chuan olsam taka ache jungjung theina tur le himdam taka aom theina turin chu in chu haruwa manani Mary hi in saklama zai tak mai ania chu hin an lual lu nia chuan an them nom nu jio chuan welcome nan engamote halo peve boka Mary chuan a chungten hena chuan jio chu nupun chiar ve tak mai ani thu te chu harsila ti chuan chu in changkang zet mai chu han lual lu ta ne in chunga chuan lutin Mary chuan kelin hena chuan in chung thunun na tura sana amhan tangkai dan te chu harsila in chunga light te tukver parda te le thildang dang te chu asana mangchun athunun thei vekani chutianga ha design chan po chu engdang ni lovin keli chu aduangina kal theilova olsam taka ache jungjung theinana ati ania diktak chuan Mary hi fatengai tu tak mai hania afanu chu amai tak zeta ven himpo atum ru hle tun hun chu lo lang lein Mary du ang nge chuan akara tang chuan diablok kila ranti mai chu haron chuk ta heu maya Mary chu athunun na pindana chuan lun halin thil adu ang chuan athunun don ta ni diablok killer chevel chu aum huna tang chuan mu thei dona chuti lai chuan chu pa chu akara tang chuan ron chukin thil om dan chu ayan chiang vut mai a chenghal bor lowa uluk tak chuan pindan te chu a han thlek kuala chutia chevel zong chu Mary chuan uluk tak chuan alo thli thlai reng ti reng a hrelo ti chuan diablo chu in chunga chuan awa kual tranta Mary chuan uluk tak chuan alo la thli thlai zela diablo chu pindan pakhata chuan lutin chulaya chuan atual tha to tele thil thleng tam tak tarlan na chanchin bu phek te chu haloin beltier tur maya chung te chu diablo chuan uluk takina ena chuti line ani chu Mary chuan alo en vereng bok chutiang thil chu Mary du dan tak ania
achan po aril ruwa hriat duh wang ani pakhata hrem ma duh wang ani pakhat bawk chanchin tharlama achung chang an puan na tele crime scene then khat an tar lam te chu TV a chu na tar lang boka Diablo po chu na en uluk hle mai Diablo chuan mi ya thain a tha ni ti lan tiran an leya tan sak thrina chu thil chu no pan te lai tranga ama an ngai sak to thin dan ani wange engwai nge aleya tak sak thin ti chu tu ma na hra chiang chung lo police te chuan a chanchin chu han puang zar na sa hleya a chanchin an puan zar na video te chu Diablo chu a en lui tir ta chung thil zong zong chu Mary chuan adu dan taka hati vekani CCTV kaltlang chuan chu pa mel chu a han en chianga Mary chuan uluk tak chuan en chiangin ani chu police te chuan an lo man to reng mai ti a hria ma se police te chuan ani chu tual that tu ani ti chu an lo reng lo mai hi lo ni Diablo po chuan en thatu an omani ti chu ha hreveta aron kok veta wa mai Mary chuan Diablo chu aduang chuan a chelawang ti a hlau hlea chulai hmuna chuan chabi dain chabi chu la se ti hle aduang nge ya adu du na ruma khallu atumani nakina chuan Diablo chuan chabi chu lain pindan chu ha hong ta pindan pakhata chuan a valuta chita chuan 3 in khai hi hawa mutani amma anuin a hau thin na te chu Diablo chuan a hrachuk oi uaya chabi hnuai chuan mishing mel ang tak hi han lo lang boka chung thil te chuan Diablo chu anu an hriat chu tir na sa hle police terin dan chuan Diablo chuan ami tha tur te chu anung chungin aman phota huneng mo chen chu bom chunga a khung thin in an ngaya anung chu ngein ami tha thin te chu andam lain an leya tan sak thin ani ti chuan zoi muang chuan Mary chuan Diablo chu ha hrem tranta hremani ti point hrin CCTV lam chu haron kokle tawa mai Diablo chuan zoi muang chuan thri chu lak tumin apan chowa chetia pan lai tele thria khoi lai ve chuan anuin a hau thin lai te chu a hre chuka anu chuan ram sate nom takini tin a hau thinari Diablo chuan thri chula thlain thibula chuan chabi chu halom le peka anu chuan Diablo chu a hau na sa thei hle maya apa ang maya misual takani thu te ha soi thina apa chu tudang ni lovin ama nu pa apu ni nge na lang boka tunge ani che chu police te po chuan an hret hei chung lowa he filma po hian hriat thei ani chung lo ti chuan Diablo chuan 3 chu lai nor ta nakina chuan Diablo chuan akut kor chu la chuakin CCTV atang chuan an en thareng ani ti hriata wangin CCTV chu a hlia ta mak maya chuta chuan Mary po chu hatal bui ve deuh ta ni ti chuan Mary chuan video pakhat chu play khumin meche pakhat hian Diablo hena chuan tuemo chuan engtik ni ai mo chuan an la mu chu ngeyang che haron thi na video chu play saka chita Diablo chu karen chuan a sok zui ta ni Diablo a ni khor helo haom nuwa chuan Mary chu mai cham bula hian avakala afanu Diablo an atha sak tak thalak bula chuan dingin afanu phuba la ka wang chuan a lom hle ni na lang hun liam to lo langin kali birthday ania a birthday present atan anu le pa chuan karan leisak chung te chu Mary chuan hrachuk ui mai chumin huwa chuan Mary chuan an fanu chu in zaina ma chon tur thu a hrila chumi ani chuan a ke po chu alo dam le thei a be sei thu te a hril bok ti chuan tun hun chu lo lang lein Diablo chu haron harl de tawa ron tho chu tui in alu atang chuan thi sen te chu ron chuk bokani a chevel chu Mary chuan uluk tak chin lo thli renga zoi buang chuan Diablo chu pindan pakhata chun alu le ta Mary poina la thli thlai reng mai chita video pakhat chu ron tar lang lein chita chuan Diablo chuan mi ti zen na tur dam doi chu a mang ve china ma se a man nanu laka chuan a man da tur a thiam tok lo wangin chunu chu awan na ya ala ka tang chuna tlan chuk thei hlau mai ni chu thila mu chuan Diablo chu a thu renga Mary chuan kal son se du hle mai Mary chuan Mike mang chuan ko watum zeta ma se in hnoi po ar chu hati chakle zual ta zoka nakina chuan Diablo chu ron tho chukin Mary chuan a hrem le tranta ni karen chu mantirin pindan pakhata chuna khalluta chunga pindan siam sang te chu mun sang a tual thana state te ming join asazel maya tuna alu mek na chu Colorado pindan ani mi ti jeng thei dam doi mana wang chuan dam chu ta darlin chuan khuwa mu thei lovin
túi hụp bài bà anh thì càng bà la siêu vàng chuan chút tiếng chia chuan Mary chuan Diablo chu in ti kan tir ve tu mani police ten hena ha report danin ama man tu chu atong ngai lo ti soya chuti lain Colorado a me cheman pakate ro chu anung chunga alei tan sak nin ti lum mani zuita ni anung chunga halan ngeng he a me che tha pathum na chu SD ko ania ani chu aruang te chu atan chum rem rum mai ni ome atha ma chu na hal phot ni na lang bok chung thil zong zong chu Mary chuan chu pa chu angai thlak tir vek maya Ashem na ani ti rian na ngai thlak tir ni na lang Darlin po chu atlan chuan nuwa chuan huneng ma chen chu midang ten hena thu soi thein dam ma sela relo te a chuan a thi vele ta thowani ome chung thilangai thla lai zong zong chuan chu pa chu tong loin angoi reng maya engwa tong lo nge ani ti chu Mary chuan a shelo engwa tong lo nge ani ti a mike ma a zo chuan Diablo chuan anui na hau lai te chu a hre chu ka anu chuan tongkam chetak takina an kum train chuti lain Diablo chuan che dan turangai tua Mary chuan tong turin na lo tur ve bok Diablo chuan speaker rom na chu mufuin chulam pan chuan lon chowa chuta speaker chu a potla tamak maya chutia potla ka ati chiat ta ka chuan karen chu a shot zuita ni ti chuan Mary chuan kalkong dang chu a hon saka chuta chakna te chu ati pun ber zura zel boka chu pindana chuan tui hutam tak chu ti lutin chu chuan Diablo chu aum ta ni chutia tui huma aum ta ka chuan in hnuai room lama chuan aum luta pindang te chu Diablo chuan en kual velin a han bel chianga chu thei dana om da lo mo tin a en kual uluk le mai chuti chu zo chuan Mary chuan lo en thlavereng boka Mary chuan kalson tur chuan han tia light chu han ti engin milim pakhat hi halo lang le ta chu milim chu Diablo chuan pan phein abul laga chuan Mary chuan thalak pathum chu haron ti lang le a chung te chu en turatin ala hriat reng lo te ha zot boka Diablo chuan uluk zet mai chuan en tavung vung mai chung mi te chu anung chungin ani chuan a hal hlum ti Mary chuan aron soya chu tiang chi chu atong ve don tia soi boka chuta in hnuai tang chuan mel tam tak chu a phu chuk ta chui maya Diablo chu atlan chetran ta ni ti chuan kilkhat me alin athliu phak lowa chuan a biru tareng maya a thol hle mai anau pan laya anuin a hauna te chu a hre chu gui oya aril ruwa chung til chu aron lang reng mai ani ti chuan Diablo chu hanin ngai tu wangin tlan chu thei dan om lo mo ti in ngai tua alukhum chu a khuma meal lampan chuna tlan leta chak takatlanin milim omna hnuya chuna tlan lu theya chulaya chuan meal chu hom velo watin ne mase chulaya chuan onglo omin in hnuya chuna tlaluta chulaya tang chun chua har to leang chuti in hnuya Diablo tan lai chun zil churon kalin Mary churon bi ka tum leta pora chun ron chuka ama churon beturin atitlat mai Mary chuan kalson tura hati wang chuan jiu chuan i om dan hi diklo ani enge mo thil ti nei ni ti na zota police te a biak tur thu a sei boka chuti lai chuan Diablo chuan chua dan tur lo ngai tu ve boka jiu chu thinrim zet chuan a kal liam ta chumi hnuwa chuan Mary chu mai cham lama chuan vakal lain a fanu thalak te chu a vain le wanga chung thil zong zong ati chan chu engdang ni loin a fanu phuba lak du wangani a fanu chu Diablo chuan a that sia hun kal to lo langin a fanu chu alo dam toa a fanu chuan a tiang te chu pula chuan pain adam to thu soin anu le pa nena ngai tu lutuk to lo turin na tia puitling ani ve toa a main en kol ve thei to ni omin nain soya ma se nu le pa nge chuan no pang te chu han ring lok thei thin si lo ti chuan a fanu chuan an ni chu kalsana Mary chuan lung oi vak manglo chuan a thla liam taringot mai nei chung thil te chu Mary chuan a hre chuk uya chumi hnuwa chuan a fanu ruan chardan te chu a hre chuk leya police te chuan mai che ruang pakhat chuan chara chumi hmuna chuan Mary chu vakal vein ruang te chu a vain dik vea a fanu ke cher khong na chu a muwang chuan Mary chu tal bui zota police te chuan lo dom tum ma sela ani chuan a ton mia mai ani a fanu chu chulai hmuna chuan an thata a ruang chuan lo hal zui hi lo nia police te chuan Diablo killer chuan eng vain nge ami tha te lei chu atan sak thin ti chu han hre chiang du hle maya a chano mang chu an la hre der box si lo police station lama chuan Selena chu Mary te nu pa chuan an vadora
an ruang char chu an fanu ruang ngei chu ni na langa abrasan mu mai ba ka DNA test thlengin an result chu in ang vek boxi ma se tul thatu pa chuan an fanu lei chu atan sak ve haulo ti an ria chu mak an ti dewani midangin an ti buai ma wangin aduangin a chelo nia angai thu Selena chuan a soya Mary chuan Selena hena chuan chupa chu man ngei tur chuan ati Diablo kilar chuan mitam taka tha to wangin phubalak ngei chu Mary chuan adua thung rulet ve ngei se aduani chung thilangai tu lai chuan Diablo chuan chuadan tur lo ngai tu vengar ngar boka a om na leiver de chu han hai velin chuadan tur chu hazonga ma se be dong ta niange ron tho chukin in chung lam chu a mele ta vut mai Mary chuan lo thlir renga chuti lai chuan Diablo po chuan chuadan tur chu hangai tua in chunga chuan lon kai tum ta ni ti chuan a be ta fat maya to pa chuan in chunga chuan a lon kai le theita mel chuan a hliu zuai chung chuan ani churon tlan chukin CCTV chu aron vom cheta pop mai Mary chuan a che dan chu makati hle maya Diablo la chu milim bula chuan a thureng boxi ti chuan Mary chuan makti zet chuan a en renga chumin nuwa chuan Diablo chu hun khata chuan kal lein chuti lai chuan Mary chuan damdoi chi khathi hawalam tamol mol maya chu damdoi chuan mi ati zeng the ani hun kal to lo langin Mary chu Selena bula chuan vakalin afanu khes chung chang chu hawa soi puya Selena chuan an boi pui mek thu chu lo shilin fail te chu lo keu puya lekha buthalak te chu Mary chuan han en velin enwa chu thil chu kolong e ani azota Selena chuan ama le ama a in zirfing ni in kan ngai ti ta ni tul thatu pa ven chu han man to wangin ani chu in saklama thok thrine mo electrician emo mystery emo ani nge en rin thu asoya Selena nen chuan in hong takin an ti tia an kes chung changa chuan Selena chuan a hrethiam tak zeta anung chunga halpo chu ani chuan a phulo ni hiala angai thu Selena chuan a soi boka chuta Mary chuan hen thil hi ka kol thengem tin Selena hena chuan a dil ta ne tun hun lo lang lein Mary chuan damdoi te chu sirisa chuan a hip chuka chung damdoi te chu haru ka le ngai ania Mary chuan mi pakhat hena hian a rukin na leya damdoi zur tu pa Lucas nen chuan in muin damdoi te chu han in peya damdoi chu Mary chuan poisa tam tham zet mai chuan a leya damdoi le hnem em awang chuan Lucas chuan enga tan nge moi ti zo zai le sai ti muti tumem ni ti na zota ma se ma mo na chan te chu in shil lo turin anin ti ton to thin chu thil chu tuin nge le to tin Mary chuan Lucas chu zota ma se Lucas chuan an hminga soi theilo thuin lo chang thung Lucas chuan an hming chu soi theilo ti soin an ni chuan number ran mang ti soya number special takan mang ni o mina soi chu mai ba ka a man do na chu thil chu a man dan zir ma sa phot turin na hrila phubala na na mang do na ni chuan uluk taka zir chiang turin na ti nei Mary chuan Brazilian in sualdan chikhat athiam thu asoya kumsom pan hi zeta practice to vain angai tuam lowang ti na soi puithena che kala nei em ti aron zo le ta kha chuan valet lein hacking equipment in em ti na zota tun hun chu lo lang lein Mary chuan damdoi chu halo hip chuak meka Diablo kha atang ni nge ngain chemte ne na lama chu hapan pheita ni zoimu chuan pan phei chat in asana mang chuan kong khar te chu a hong zung a light chu kengin a film khur ngai mai ti chuan light chu kengin Diablo a kal to na chuan a kal phei zela ti chuan a toy zong in Diablo lo in khai vu mai chu Mary chuan pan phein damdoi chuan chiu muta tumta chutia chiu don lai tak chuan Diablo churon har thutin aron tla tha tau thut maya Mary nin chuan in chaita ne Mary chuan chemte kengin Brazilian in sualdan thiam view ma sela mi patha nge a ne lo hle mai remchang mu vele chuan in hnuilama chuan a tot thla hriwa chuta Diablo po chuan ron zui le ta a chemte ken chu Diablo chuan a von saka Adam doi ken chu Diablo chuan chu saklein Mary du lo chung chu ha chiu don ta nei Mary chu trang na sate ma sela Diablo chu ne hek lo le Diablo chuan a chiu ta chuta Diablo chuan Mary chu a nek ta bur mai le Diablo chuan Mary chu anung chung chuan a le chu tan sakatum vea Mary chuan asana chu han tok zawil light chu hatieng ta chu chuan Diablo chu ti phuzogin a thil ti tum chu hati thei talo ani chu hun rem chang chu chuin Diablo chu Mary chuan a chiu ve ta chuti lai chuan Diablo chuan anuin a hau lai te chu a rechuk we ya
anu chuan ani chu apa ang maya mi hlawm tak mai le ramsa ang maya mi kol sen ani thu a hril thina chu Diablo chuan a thin lunga avong reng mai Diablo taksa chuan damdoi chuan naron thok tranin Mary chu atang chuan atla ta hlol maya damdoi na thowang chuan an pahnih chuan chet heilo chuan in en tareng mai ani Mary chuan asana chu a han ena adam doi tho hun chu tur te chu a hre chiang hle hun kal to lo langin Mary bula chuan sirin salo let ngat maya chu damdoi mang chuan a main alo injection toa chu wang chuan chet heilowin nalo om reng toa chu damdoi chuan injection trinin adam doi na tho chu ataksa chu ngaya nei tira tuma chu tiang chuan alo injection trin alo ni apasal chuan Mary churon panin amang ang le maya engwanga chu tianga ti chunge ani a hresilo chu tianga oma wang chuan apasal chuan Selena bula chuan Mary chu hakal puya Selena chuan chu damdoi na tho dan chu alo hrechiang le mai sia chuta abante chu ena handila Mary chu na ban chu en tirin ain vi na chu alo om chuk to maya chumiom je chu damdoi chu amang thang le ti na ni damdoi na tho tanga minute som ni na hani to Mary chu na ngai chang rana chuti lai chun hun kal to chu lo lang le Selena chuan Mary hena chu khesa bui puina sa je te chu har shrila Masian la ching fel thailo ani chutiang ani wang chuan Mary chu ril rulama mithiam ron turin ati tangot maya ahar sanatra tal chu adan zong turin Mary chu hatia poisai nei boxia jinchola iril rute kha ti thoveng vero atia afanuthi na ringot chu ngai tualo turin ati ani mase Mary chuan hundanga jin san chu atum lemlo chuin nuwa chuan Selena chu FBI ho statement chu peturin atia engvaing e chung state pathum ramngoi na khu na satrama te chuan tul thana thlen chu hreduni engemo achan mu chu anla nei lo mai zonia ngai thua soya chuti lai chuan Selena chuan in lenga nei tatlat mai chuti Selena chu hlan chuan a ID chu Mary chuan ala ruk sakta a laptop a chuan pen drive chu voin file chu a ruk sak thlen bok ina ho nuwa chuan a pen drive chu computer a chuan a vitluta a chhung chuan fileta number pakhat chula chokin number chu minga ahan chan tir chuan Diablo ti alo ni reng mai chutianga a fanu khe sa bui puina sat ema wang chuan ain khung na sat hle maya apasal po chuan a chang chuan a ring hlel deuh thrina in chua te chuan ron lutin apin dan te chu haron zir chiang vel thrina chutiang chuan annu pakar po chuan a that lo pha ta hial mai ani Mary la chuan phubalak ringot mai chu hangai tu boxia chuti line apasal chuan Mary chuan nundan phungpa nga in nungse thil thleng te chu theihil sela hadam takin tur se adu boxi ma se chuti mai torliam chu Mary chuna tum haulo afanu that tu chu ama ngein tha a shom theang bera phubala ga tumani apasal la chuna hrethiam theider boxi lova ti chuna pasal chuan Mary chu ha chu sam tangengea tuna chuan damdoya an injection nuatrain darkar chan vegetalium leta hun kalto bok chu lo lang lein Mary chu police ho mun puya chuan vakalin Selena ID ru mang chuan an mun puya chuan lu atuma an file da thana chuan lu atuma wang chuan chupa chuan civil mi chu luan phalo thuwa soya chita Mary chuan a ID chu ha mu ta ne anghak tu pa po chuan in hnuilama chuan a hrui thlawe ta mai boka ti chuan chupa ka liam nuwa chuan Mary chuan file te chu ha zero chiang tranta chung file vela en pian a tang chuan hun pakhat rin hel om deuh mai chu ha mu chukta anghak tu pa hena chuan thilom dan chu ha zota chulai mun chu engwanga in thlak chen mai nge ani zota chuputar chun chulai chuan liteng sol roi kholu tom thuwa soi aluan mun chu chuwang chuna in thla reng thrin ani ome chuwang chuan chulai mun chu mithen khat chuan zir chiang telem lova mun pakhat tu te mai na han tlo po ngai lo chu chulai hmuna chuan Mary chuan om nge ring ta ne ti chuan Mary chuan chulai mun chu zir chian nge tumta chumun pakhat a zir chira chuan chungku pakhat an cheng ti a hria mase police tele zir chiang mi te chuan chulai hmuna chuan an cheng ti an hreve lo ani ti chuan Mary chu chulai hmuna chuan avakalta map chu man tangkain atopa chuan thlan pakhat hi wathling ta ne chu thlana chuan thri pakhat hi haloin bang heng hea chulai hmuna an phum chu sara hani heng he abula chuan ui thlan po a oma tun hun lo lang lein Mary chuan a kut chu ha ti che thei tranta ataksa chuan ngayan olai tram trap to ti na ni ma se chu ti lai chuan Diablo po chuan a kut jung tang chu aron ti che le thei tlat mai
chú mình hurray lâu te chuan meri chu ron thâu chu kin chem te chu kinga in chung lama chuan lon kai tuma le lama chuan Diablo po chu ron harvele bokin meri chu ron zui le tani meri chu in chunga chuan lon kai thei lau maya anua chuan taksa chak lo ti hriat tak hian Diablo po chu ron zui ve zela an taksa chak lo dun ema wang chuan an duang po chuan an chet hei lo ve ni ti chuan zoi mu chuan meri chu atlan chia Diablo po chuan ron zui ve zel bok Diablo chuan aman trepa ma se meri chu in chung lama chuan atlan chho ta zela atopa chuan a in kal khung thei shra mai damdoi mi ti zeng thei chu meri chuan la kol rana a in ring hle mai chuti lai chuan control room lama chuan Diablo chu halo valut ta sia a chet vel dan zong chu Diablo chuan a hrechu ta vek mai nei in chunga bung ru ta chu Diablo chuan a ti chiat sak ta vek maya ti chuan Diablo chu la om zet chuan in chunga chuan a tei ta fu mai ma se meri chuan in chung chu ha hrechiang ema chuti mai chuan Diablo chu in man tira tum hau lo Diablo chuan a ui chu ha ti hluma chu wang chuan anu chuan a lo hau hi lo nia apang maya minun rong le rap thak ani zete halo shile mol mai chuin hurei lo te chuan meri pasal chu ron thleng ta in chung lama chuan Diablo chu lo vei kual velin merin mai cha ma siam te chu haron pana chung thil te chu ron ti chiain a fanu thalak te chu haron soi savela chutianga athalak su sam mai chu du to lovin avap te chu haron the dar kual vel ta ne meri chu thinri mema wang chuan tlan chukin Diablo nen chuna in shuala ma se nelo wang chuan tlan chelein Diablo tlaka chuana in thir fil him le theita chuti lai chuan kongkhar chu a pasal chuan aron kika doorbell chu ron het ma sela meri chuan a changam bok silo chuta meri chu ron chuak lein Diablo chu haron ngai vena ma se ani chu alo to hau lo mai chuta thisin kai te chu ha muwa meri chu ron wak chuk zelin thui fe mai chu haron zuya chutia nuwa chui lai chuan a hnung lama train Diablo chuan aron beile ta phut mai le ma se meri chuan in sula thiam ve tho wangin Diablo chuan a duang chuan a khoi thei big lo chuti lai chuan pon lama chuan police Selena kha haron lang vele toa a pasal te khan an lo ko hi lo ni ani chuan doorbell chu ron metin meri chu kong kharon hong turin an tia chuti lain in chung lama meri le Diablo chu han lo lai in sul triang mai chuti lo in sul lai chuan Selena chu ron lut thein pistol chuan Diablo chu haron tina ma sean in bakkai nalama chuan Diablo chuan Selena puma chuan havi sakta ni chuti in bakkai buai lai chuan meri chuan Diablo chu ni kho helo in a siam thea a pasal po chu ron lut ve bokin meri chuan a pasal hena Selena chu lo buai pui turin atia chuti line ani thung chuan Diablo chu a ke a lo phur sakin a buai pui chun zom don ani Selena chuan in biak pona mang chuan an mun puilam chu bein ani chuan hliama tor thu a soya chutia pasalin Selena a buai pui lai chuan meri chuan in hnuai lama Diablo chu a lo buai pui ve thunga Diablo ni khor khelo zoi nuang mai chu a hnu kual tranta in hnuai lama a mun buat sai a ma to tranga a lo buai pui ama soi sakna hrim tura a buai pui a chuan Diablo chu a hnu kha ti chuan a ma an kal to na lama chuan Diablo chu hnu kha zelin in hnuai chuan a the lut kha pindana a milim da chu meri chuan han enin a khuna chu hatikea milim chu lain in hnuai lama chuan a chuk ve ta ni Diablo la chuan engma ati thei bok silowa meri chuan a dim doi lo kher mai banga thalak chu mutirin a fanwuni thute hasila chuta adokan buat sai chu ati faita dokana chuan Diablo chu a han hlang nol maya uluk tak chuan a phuar zuing hal bok har chiang lawa soi sak chu adu lo wangin Diablo chu a han ti har le te a chuta Diablo mu thei tur chuan banga chuan big screen chuan video chu play ta Diablo chu ming nei lo ani thu a soya ama zong tura thlaioma zat huna man thu a soi bok police le CIA te chuan tunge ani an hrelowa ma se ani chuan lo hre thung si Diablo nu chu sara hania anu sara chuan Diablo chu tongkam che tak takina an khum thrin ani chutiang ani wang chuan Diablo chuan anu chu a thatta thalak an mu pakhata mel lang lo chu apa ani inge rin thu meri chuan soin chu mai baka anu sarai pa nge po chu ani arin thu a soi boka Diablo chu a pu fa pa ti na ni chu
mà sẽ em vài nghe anh nuôi Diablo chú huat em mang tị chú ha thiêm big lâu tia soya trong thầy lâu turin a siam sẽ em ni tị na zot taroi mai Diablo chú anh uya tha vangin anu chú anh hao na sát lẹ maya a shem zui bok chú tiếng anh vang chú Diablo chú anu chú a hol lẹ maya anu chú a thật lẹt ta ne anh om nam hun chú lit tiếng solin a tị buai reng a vang chuan police te chuan an lo chui fu thei lo hi lo nia chung thil chu Mary chuan hre chuakin ani jok chuan lo va chui chuak ta lo nia police te chet khalin ani chu manin phubala ka tum ta hi lo ni Diablo in ami tha te reng reng chu anu sarai an phum na mun private than mual bulami angzel chu hania chung te ni wang chuan Mary chuan private than mual sang sang tele mi pui than mual te po chu halo zir chiang na sat le mai chung azir chian na tang chuan Diablo ni na dik tak po chu ha hre chuak thei ta lo nia Diablo an chu tianga me che sam dum private than mual nai tak tak om te ha tha na chan chu eng dang ni lovin anu wang chu halo ni ngai maya anu chuan Diablo chu na sa tak tak an khumin ram hoi bol lo ani thu te ha hril thina chu tianga tong kam thalo tak tak a an khum thina wang chuan Diablo po chuan nu chang thalo tak lo nein anu po chu a that zui te hiala anu a tha nuwa chuan du tok tamai lo chuan midang dang te chu alo that thina lo ni ti chuan chung thila wang chuan Mary po chuan a fanu chu chan ve ni in nain ngaya chu wang chuan Diablo chu tha nge ya duwa nu chui na chu halo tran ta halo ni chu tianga ati to nuwa chuan Diablo le chu po chu sakin Mary chuan a tan sakta Mary chuan Diablo le a tan sak nuwa konvar tu chuan Diablo chu lein anu chung chuan a ha zui ta chu ti lai chuan Diablo ip te tang chuan thalak chu haron tlatlat mai Mary chuan hu mai loin Diablo chu al ta lu maya lungoi zet chuan a thlir ta ni chumin huwa chuan thalak chu a en zui wang wanga thalak chuan nuwa chuan Mary chu in chung lama chuan a chole ta in chu han thlen chuan a pasal chuan Selena chu halo la boi char char mai a pasal hera chuan Diablo chu a thi to thu a hrila Reilo te a police te po chu hanon thleng zui ve ngal bok a pasal chuan police ten hena misual pa chu anina aron lu thu a soya chiti line Selena chuan police ten hena Diablo chu in venata na an tha ani thu a soi chumi nuwa chuan chanchin thar lama chuan Diablo killer om na thin le anin hlui ni om tak te chu ron ti lan ania thil thlen dan te chu ron report ni in police te chuan an mu thei mai lo lain Mary chuan a mu chu tak thu le a phuang nge ya Mary chuan ani chu a tha tak thu chu haron report a ti chuan movie chu lo top ta ni clear tu te top khelo thlir so vain kaloma lo da mula lo hriselula film dan en mule thui kan tum donia